Vawiin chuan a nuih na tur lam chi kan ti ang. In nui tur a ni tawp mai ni nuih loh kan phal lo ang aw. Tun tum chu fiamthu lampang deuh type kha kan rawn ti dawn a ni. Hei an police lak tur chungchangah hian nuih zat thlak hlawm khawp mai hei a hrang hrang ka nei a kan lo kan chhiar chhuak dawn nia nuih zat thlak hlawm lutuk a ni. An an identification mark hi kan sawi zel ang tah hian identification mark hei hian face a hmang face ti deuh tawp mai a ni chiang khawp mai. Identification mark mole on the left a vei lamah left mole on the left a eng left ah nge mawni mole a neih dawn a ni mole on the left a sial khawp mai aw hetah pawh a ni leh a ahh employee registration tih vel kha chuan ziak zel a. Identification mark dimples both side hei chu zia deuh hetah a lang chiang deuh a kum 21 education qualification hi class 12 ania police constable ania inziak zel a mole on nose ah dik a hei pawh identification mark mole ni tawp mai a ni khua vang amah kha mole on the full body aniang mole on the full body mole on the full face te tih se la maw. Mall ni deuh tawp hei hi class 12 pass chuan ah hian general ania no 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 police constable a registration number na identification mark a rawn ziak ta mall on the left cheeks mall on the left cheeks cheek cheek a ni lo ania aw mall on the left cheeks. Chi a tha hle mai identification mark HCN in dak eng nge awmzia HCN in dak HCN in dak hrethiam lo e a hei hi mall on the right side teh tawp mai a mall on the right side a taksa ding lam zawng zawng kha a dum tih na nia mall on the right side a a sial hlawm hle mai a aw hei kan en leh ang 18 years ai a la naupang hle mai a kum 12 eh pawl 12 st no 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 a tia mall on the cheek mall on the cheek aa khai mall on the cheek a nih chu aw ah. No mark aw identification mark a nei lo hei chu no mark a ni tawp mai a ni handsome on the face a ni ang hei chu proficiency in sport if any football a nia identification mark mall face mall face khua vang ni a an mak em em ve aw tah hian kan en leh ang mall on the right stomach chuan bei kawm ang reng ei chu a dik viau tho na a bei kawm ang reng khawp mai mall on the stomach right stomach aw a pum a hei chu a zia hei ve thung identification marks upper lips on mall oi upper lips on mall mall on upper lips ah khai upper lips on mall ani chu hei chu tha khawp mai eng nge an hming hi let tupao ani hi. Chuan next ah police constable tho a nia identification marks ah a mole of forehead a mole of forehead aw aw class 12 pass chu ni ve zel bawk sia hei mak ka tihna zawk tak chu a nia mole neck class 12 pass hei pawh identification mark ah mole neck aaa eng school chhuak tak ni lo ang maw. Chuan hetah class 12 pass tho a nia schedule tribe identification mark ah no black maw mall ngei ngei hman an tum a ni no black mall two white two white mall te ni se aw a ni. A ni em em lo deuh a ni. Class 12 pass an ni zel. Ka nuih zat vak na chuan kha i hre mai, in hre lo mai thei a, thenkhat chuan an ah mahni tawng a ni lo a inti mai thei a. Mahse, hei class 12 pass an ni ve zel bawk sia maw chuvang a ni. Ka nuih ngam na chhan pawh kha, nuih ngam na chhan kha ka nei ve tlat a ni. Hei hi Mizoram a ni lo a, Manipur lama an police lak vela an form theh lu a nia hei. A pui hlawm riap riap khawp mai, a tha khawp mai. Aw, police lama thubuai i nei a, i case aiawin heti aiawin hetiang kekawr a hak chuan jail i tang dawn tihna enteu pariat pui a nuam ngawt ang. Question, Mizo hmeichhia te duh ber enge? Answer, Kalpui tur. Khuarin i kal dawn em? Kalpui tur ka nei lo a. Inkhawm dawn em? Kalpui tur ka nei lo a. Bazar ila kalpui tur ka nei lo a, leng ila kalpui tur ka nei lo a eh a ni em em tawh lo e. He pawh si bawn zun thlum ka inrin hlel avangin ka zun ka liak chin a, a lo al thlum puat mai a zun thlum a ni thei mai. Tap a thisen in an test thin a ni lo liah tawp mai kha chu a level hriat a har awm e lo thlum pawh ni se a level hriat a har ngawt ang a raw deuh mah mah e tu lo hrilh nge ni dawn reng reng ni hei chu aw hei hi tha ramngaw kan tih che reng leh kan kristianna avanga ramhuai ramhnuaia cheng ramhuai ho rem tak duak mai hi a pawi. Ramhuai ho rem ta duak mai hi a pawisa pel tute hlauhah leh nungcha te him nan ramhnuaiah hian ramhuai phung chawm nu sih huai tih vel hi veih suau suau mai se nia ka tih ni comment na hian hei a bak nawi ho a bak nawi ho pawh youtuber lamin an la han zui che reu lo na chi hi a ni lo keipawh ni la keipawh ni la ka awm peih teuh lo te. Next, Nu nuthlawi pasal thena lo haw leh ho hi an inchhungkhurah an va lal duh tak. Mo te tan Den Ultra Pro Max bawk si, chutah sum vawngtu an la awm nghal hmak zui. Zu inruk an hrat bawk si, naupang deuh deuh an han ngaizawng thar vel a, an ti chhe te te a len lai rual lo an tia, an han an han ti leh ang luai a ni thei viau lo maw hei chu. Thu tawi te IG a biak phak loh a taka biak peih loh ngaih in ngaih vel fe fe lo awm ang e hei chu a dik ve thei fu ni hei chu IG a chhe lo deuh deuh hian tam a nia. I bialnu or bialpa in WhatsApp group velah 30GB free tih vela forward nul nul chuan ban daih rawh bright vak lo ang. A awi awm loh thei a forward tluk tluk zel. A awi awm loh thei a, a awi a ni ve thei tho mai te hian la ti hram zel a maw heng ho hi. Han hnial pawh chi pawh lo, han hrilhfiah vak chi pawh lo. Lo forward mai mai teh se. Egypt hmar thlang lamah archaeologist te thil laih chhuah a ni. Hmasang milian ho khawvel lo awm hmasa te lu ruh ro ni ngei ang a ang lutuk. Tui thlalak em a ni dawn ni awih chu. A chang hi chuan khawvel hi chhuahsan a khawhaia kal daih hi ka chak thin. A chang hi chuan khawvel hi chhuahsan a khawhaia kal daih hi ka chak thin. In awh lung a tlan bo daih ka duh tiang vel a nia chu. Doctor rai i ang hle mai damlo va mak awm ve mipa ka ni sia doctor rai puar i ang ka ti ringawt a. I pawh tunlai chu rai puar ka ang khawp mai i rai a ti lo rai puar i ang a ti ringawt a nih chu a awmzia in man ang chu maw kan star ve deuh dawn a man an inhlan zel a lak loh a tlak e kei chu ih ka star ve deuh chu model an lo ni zel model an lo a hnuah model a lo chang zel. Ngaihdam lo, chhe lo hi kan ngah vak lo aniang, hmeltha tih deuh chu model an lo ni zel mai a buaithlak, model an lo tang hman zel mai eng emaw ah hian. Aw chhum hi tiang hian ka lo ngaihruat ve nasa thin khawp mai hei, a awm ang lutuk tlang leh chhum an inkuah hnap mai, ka rilru hian tiang hi chhum a zin chuai hian ka lo ziak thin a eng lem emaw ni hi ka lo hmu thin a beram tla te leh thil dang leh neuh hi ka lo hmu ve nual thin a mi pawhin an lo hmu ve thin a nih dawn hi hei. Kuki nu hi a makasin hei hi hei hi Kolkata airport ah a keng a an tia em te ang hi a pack thlap in a keng a chuan Bangkok tiin an sawi a nih hi chuan khuai an lo zawt a security te khan this is tribal bag a tia tribal bag a nih hi ti mai a ni a zahpui lo ve khawp mai chuan hei ai ka la duh chu airport a arham bag a thawmhnaw pack kha ha ha bawn ka la ti bawk em keng pawh hi dangdai ve khawp mai sial ve khawp mai kinah ipte pui nen ka kal ve ang keipawh. Awm awmi thlalak kha lo lang ta a ni maw? Chuan 05 Gaming hian a rawn comment ta a ni. Stage atanga i lo chhuk khan ka hnap khirh kha ta a che kha i hre miah lo. A thing a thing la tawk. Stage atanga i lo chhuk khan ka hnap khirh kha ta a che kha i hre miah lo. A thing e zuk zo chu zaithian a an chibai leh lawm. Tiang hi chu awm ve thei tur a ni, awm thei deuh tur a ni. Thianpa ka lai a i hmeichhe fo kha khuta luak teuh mai an tiang deuh khan a thar rang leh mai mai chu. Lei an rawn chhuahsan awr a an rah nghal a sei zet zet in kan tunlai tleirawl ho an ang hle mai hei chu. Tunah hian kawngfu hmanga savawm beih dan kan zirtir dawn cheu a ni. Pakhatnaah chuan ti hian a rawn kal hun kha i lo nghak dawn ta a ni. Chuan a rawn attack chiah che khan i va bawk lut zeuh anga tichuanin a hnung zangah i bet phei ang. Chuan a hnung zangah i lut anga chuan a rawn ban pha dawn lo che a ni. Savawm ban kha a tawi a ni. I rek chat anga chuan i. I rek ngar ngar anga i kut khan i kiu khami kha i thlep khan i rek char char anga chuan a tawpah chuan a thi dawn a ni savawm kha chuti zawng chu a ni savawm i tawh hunah i lo ti ve thin dawn nia an ram kha ral muang awm lo leh mai mai sin hei bawm te kha thil rawt nan te an lo hmang vel step hi ka ti zawl dawn a tia hna thawk a paper a ziak a parcel a ziak a step hi ka ti zawl dawn tha khawp mai a awmzia ril lutuk hei hi a kal apiangin eng ei tih dawn eng ei tih a kha eng ei siam dawn eng ei tih an lo ti vek dawn ta a ni chumi a chhan ai chuan step hi ka ti zawl dawn tih kha tar ta mai a awlsam phian mai a ni mizo te hi. Ti daih teh ang khan an sawi chho lawk ang e. Mizo te hi kan tlawm ngai kan ti dawn nge kan tawngkam ah hian hetiang hi kan uar hrim hrim ta. Mahse a lo chhangtu tan hi chuan eh a sei deuh phei chuan a buaithlak duh khawp mai a, tlem te ni chuan a buaithlak lem lo a. Thenkhat hi chu mi in in an sa a engtin emaw ni deuh an han siam a, khalai kha chu ti zawk chuan ti zawk chuan sa ula helai zawk hi tiang chuan ti ula va tha awm ve hi kan ti zel mai a. Hei hi chu a tha ka ti chiah loh in kan inrawlh lohna tur hian kan inrawlh hnem mah mah thin in ka hria a, hetiang kawng bik ah phei hi chuan kan tih dan ang khan tih tir zel kha kan tum ringawt zel a, thenkhat phei chuanin thlalak pakhat ah khan a sak dan kan thiam ve e tih khan lo tar tawh bawk a, hetiang tho hian hei tuna mi pawh hi a tawng ning deuh aniang a chau deuh aniang khi a thu sawp nuai mai a chau deuh aniang step hi ka dawh ka ti zawl dawn a tia. Tihian mi zawng zawng kha chhan ngai loin a rawn chhang sa vek mai anih chu awlsam khawp mai. Nia kha video pakhatah Jeremia hami samsei tarmit vuah kha khami khanin ih amah scooty sil lai kha kan hmu theuh ang chu maw eng ei tih a an ti a scooty kha sil mawlh mawlh a thlawhna khalh ka ang em ni a ti a ni. Tiang deuh khan e miin an tih an thil tih kan hriat reng hi chu eng ei tih a va tiang chi te. ah khatiang ai chuan tawngkam polite zawk chu ah kha scooty sil i va uluk ve i va sil uluk ve tiang chi te entir nan hetah tunah pawh step an lo thiat ta ah thiat mawlh mawlh a tinge i tih dawn va tih ai chuan e khai va buai ve tiang chi te emaw maw tawngkam polite zawk hi hman zir thar ila tha khawp mai. Mi ina an tih lai reng entir nan scooty lo hru maw e scooty hru law tih te hi chu kan tawngkam tlang lawn a ni han hnial vak chi chu a ni lem lo kan lo hmang than hman than tawh a nih avangin mahse chu ai chuan e kha scooty hru fai ni maw han tih mai zawk te heng te kha ah a tha zawk ang em aw te ka ti mai mai nih chu ka mimal ngaihdan a nih chu eng nge ngaihdan chu ka hre ve lem lo a mi thil tih reng kan va hmuh reng a va zawh tlat ang chi kha ah kha kha chu a ho ang reng khawp mai ka ti ve mai mai nih chu an nawi te laklawh a kan sawi ve mai mai nih chu. Aw thui deuh hlek han ti chak awm viau na ah in lo nin te hlauh awm a chuvang chuan thui lo Thui vak loin a thui tho ania hei tunah pawh hian heti zawng kha kan tih phawt ang a video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.